cả cần lưu ta hen hi lo lang ta chuan kan phone kha kan root in ka ring lo chu chan non root ti hen ai kan click anga default ti le da ka hen chuan download once ti hemi a hen kan click anga chuan micro g ti hi kan click le bu hemi pan hi download na ni ta ni chuan helai mi download number 2 na hemi link hi Play Store ami kan download na tu nia chuan download once kan download na sa kan download anga chuan micro g poi kan ti hna lang download le bu anga download le ka tuna hian a pahin chuan kan download zoa a or sam zo nan micro g YouTube ti hi a chung zo khi micro g zo khi micro og ten ti micro g te kan ti hi kan click anga kan install ma sa khatang setting kan install na kha kan download na kha en chen permission kan ni kha hi kan click anga kan back le ang browser ko mang la chen install chuan dana chuan kan back le riang chuan link kan lu na ngai bok khani le ta chuan number 2 mi hi kan download ve le ang link hi kan click anga chuan Play Store a lut ang ta a chuan hi kan install ang install download zo chuan kan open ang chuan hi lo lang ta install apk YouTube kan ska kan install to don ani ta hian ang ta ai loi be ri YouTube vans te hi kan click anga select a hin kan click le anga chuan tu na hin install me kani setting a kan lut anga hello unknown application to install te kan click anga kan back anga install kan het le anga permission ka pe ve ngai ni kan install sowa phone than ka te nang lawa mi hobi ka chunin sai kan open khan open developer setting ti loma open developer setting hi kan click anga chuan setting a kan lut don ani setting a kan lut ta developer kha kan lo on lo chuan mi UI version ti khu kan double click anga emo Android version khoi me zo ka khani ta chuanin you no need you already developers ti kha in click khuna khan kan back setting a developer option ti khan developer kan lut anga chuan a hnoi lama turn on MIU optimization ti khu kan off ang chuan chu MIB ka khanin hemi mang tur chuan anga in ka share ti chuan YouTube van sa ha kan lut anga hi ni ta kan lut ta chuan tian sign in ve thei ta la khan sign in ti khan kan sign in he ka sign in sa to mi zo tung cha chuan setting a hian general a hian a dark law enge a theme lo kha ta tang hin appearance tang hin light theme ti te dark theme ti te khana thlan ve theya chuan video kan en chinanga hi kan play chinanga chuan home button kan metanga lai kan minimize ang tinang ni chuan minimize home button kan meta chuan a voice ringot kan ngai thlak du chuan khumi video te tak te khu kan click chinang kan click ang chuan headphone lem lo om khu voice ringot ngai thlak na ni ta te khan voice ringot kan ngai thlanga ti chuan anga WhatsApp te FB te khan engkim kha khoi pha te ta ni ngai thla chung khan YouTube mi ngai thla chung khan chuan anga ya kan click le anga ti khon anga ya kan lut le hei hi YouTube fan sa that nem em chu ni ta ni